Ole tuna hian Scooty 4 bulin video thar karon nei dona khongai takin in lo en chuaka chuan in mi te ti zavea din lo du ve ni chuan khongai takin min lo like sakula min lo subscribe sak donia I ava hian in min lo en chu sak tham donia me ni som pariat sang ni som pakuan ya champaya tournament omin veng khang le sial hok anin khela chumi in lai chuan he pa hi a en dan hi dang dai kan ti ema wangin he kulai ke bula hian lo dinga alo bi tha chong chong a chu chu kan thiam hen kan muthu ta aman lo huat lo chuanin ma se he ya me le lang don chong le chu wangin he kan la ve to pa kan lom via wangin in lom ve po kan dinga saron ti kan mai ni in lom tura kan ngara a video hi lo en cho sam to nia mangai bia thu kanin lana indu na ne kan lim nge ye rinom bia thu kanin tiama Beisei na ne na parmo ye